A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibei kan buk leh vek a cheu. Tun tum kan video ah chuan nimina video kan rawn tih chhuah Pinu Sungi Burma nu kha kan rinhlelh ang ngei khan Heta Hawngzali chungchanga inhnam hnawih Pu Henry-a te ho nen khan an lo thawk dun ni ngei a hriat a ni a, chuan news pakhatah pawh hian a rawn tar lang nghe nghe a ni. The Frontier page ina Hawngzali chungchanga inhnam hnawih ho a rawn ziah zingah khan Pinu Sungi kha a tawp lampangah khan a hming kha a rawn thai lang nghe nghe a, chuan mipa pasarih an man te ho kha Pinu Sungi Burma nu khan khawmawi khua cheng khan Ahh ama kal tang khan a rawn tirh niin an sawi bawk a ni. Champhai zo khawthar lampang atang khan an mahni khan te khan rawn luh puiin ahh kan police te khan an lo man a chutah chuan chutah chuan khang mi pasarih te zinga pahnih kha ahh police te khan an rawn hruai a hetah Falkland lampangah khan maw. Khatah khan Pu Henry-a leh a thianpa khan kha mite kha ahh police in an man tawh tih kha an lo hre bawk si lo a phone call te pawh an lo inbe thei tawh si lo va kan police te khan a rukin an lo en thla bawk sia khatah khan a lo changtu khang damdawi lo hmuak tu te ni ngei a hriat Pu Henry leh ahh a thiante kha rinhlelh thu ah khan an man a. Chuan khami chungchangah khan a naktukah khan ehh thuchhuah te siamin Pu Henry-a leh a chhungte hnenah khan lehkha pawh an pe nghe nghe a nih kha. Khami chungchang kha chu ah sawi kha a tam tawh a, sawi thui vak lo ila. A enga pawh chu ni se The Frontier Page ina a rawn tih chhuah Pi Nu Sungi Burma nu kha nu kha a inham hnawih ve ngei tih a chianna video pakhat hi kan ngaithla leng a chuan kan react chho leh dawn nia. Control Bureau NCB ten Delhi-ah Singmuan lian kum 46 inti chu an man bawk a, END officer te Delhi-ah kalin he pa hi Aizawl-ah an rawn la chho a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan mi pasarih an man te khan an heroine rawn ken chu Khawmawi, Zokhawthar ral lehlam Myanmar chhunga nu pakhat Nu Sung an tih chuan Vairengte-ah dah turin a ti niin an sawi a. Heta Nu Sung an tih hi ni ngeia ngaih theih turin Facebook lamah a lar hle a, keini pawn kan lo hmu ve theuhin a rinawm a. A profile hmingah hian Nu Sung Hlawnmual tih a ni a. Mi thu post a comment na ni awm takah chuan Henry ka va khawngaih tak che em, i ta ni lovah an buai em em chu a ni sia tiin a rawn comment a, hei hi a darh nasa hle mai a, comment na nen a profile photo nen Henry a thlalak nen an rawn dah kawp a, tichuan Facebook ah te WhatsApp te thlengin a darh nasa em em a ni. Hei hi a ni ngei em hriat chu ni lo mahse heti laia mi pasarih an man ten Nu pakhat, nu sung an tih in vaireng te ah dah turin a ti an ti bawk si a. Aw khami chin khan duh tawk phar ila kan lo rin dan ang ngei khan a fiah viau chuan ka hria. Chutih rualin Pi Nu Sungi hi tikhan thuneitute khan a awmna te zawn chhuah thumin a awmna te kha a awmna te zawn chhuah tumin an han bei tak nai mahse Pi Nu Sungi hi khawmawi khua kha a lo chhuahsan tawh a. Chuan tunah hian Burma ah hian a tlan tih a sawi kha a awm bawk a. Mipui lam atanga Pi Nu Sungi leh Pu Henry-a hi an thawk dun dawn tih hi rinna hi a sang em em a, a chhan chu khata a rawn comment kha kan hre vek ang a. Henry i ta ni lo a, an buai em em a, a rawn tih tang pawh khan a chhan chu ah Engtin nge he nu Sungi hian Pu Henry ta ni lo tih kha a hriat chian theihna em em chhan tur kha a awm lo a ni. Chutih rualin Pi Nu Sungi kha Burma ah khan a tlan kan tih kha a tlan chhia a, khatih rual khan ngaihtuahna thil pakhat lo awm leh ta chu heta kan police te leh Burma lampangah khian kan unaute Zofa maw khatiang te kha sipai te kha an awm ve bawk a, khatiang ho nen khan thawk rualin Pi Nu Sungi hi Han man chhuah dan, han rek chhuah dan, han reh chhuah dan hi a awm mai lawng maw tih te kha ngaihtuahna te pawh khan a awm tel ve bawk a ni. Chuan tuna audio kan ngaihthlak tak kha tlemin han ngaithla chhunzawm leh law law ta ila. He nu hi a ni lovang tih a sawi theih loh rualin a ni ngei ang tih pawh sawi theih a ni chuang lo. Chutih rual chuan heng damdawi te hi Vairengte a dah turin a ti a, mahse Vairengte Phurhthlen an ngam loh avangin Aizawl a dah a, cheng nuai khat leh si nga hlawh turin a tir niin an sawi niin Police te hian an sawi a ni. Tichuan, an pasarih hian Champhai Police Station ah kalpui an ni ta a. Champhai District hotute chuan thil lawm dan an zawhfiah atangin Aizawla heroin lo la chhawngtu turte chuan a phurtu heroin rawn kengtute hi an man tih an la hre lo tlat mai a. Hetiang a nih avang hian an zinga pahnih chu Aizawlah hemi ni la lai hian an kalpui ta nghal a. Aizawla lo changtute chu an biak tir zel a, zan dar sawm velah Aizawl an lut ta a, Fawklena lo changtu a puh. Henry Lalbiakzinga Chhundeng Aizawl Dinthar Veng leh Laltluang Zela kum 28 inti Zokhawthar mi nia insawi te chu an man ta a, Champhaiah an kalpui leh ta a ni. Aw tuna kan ngaihthlak tak chinah khan chuan keimah bikah chuan a chiang thawkhat hian ka hria pinu sung hian a intih kha a chhan chu khami a thil comment miin a an screenshot a an rawn post darh rual rual khan a profile pawh kha a lock nghal a ni tumah hmuh theih loh tur khan maw khatiang khawp khan a hlauthawng a nia chuti anih chuan amah hi keimah chuan a ni ngei a tihna hi rinna hi a lian khawp mai. Khami chungchangah khan mipui te pawh eng nge in ngaihdan tih te pawh kha rawn sawi ve ula. Chutih rual ah chutih rualin he thil kaihhnawih chungchangah hian khang mi pasarih an man te zingah khan an gpay ah khan ah pawisa nuaih 20 leh nuaih 18 ang vel te kha in gpay khatiang chungchang te pawh kha sawi lan a nia mahse an va gpay na account te kha chu police lam te khan sawi chhuah kha an rem ti chiah rih lova enga pawh chu ni se He thil chungchangah hi chuan an han chhui zel ang a, nakinah te pawh tunah pawh khan rinhel kha chu an nei ni maw Jeep-a chungchangah pawh khan chumi vang chuan he Hawngzali chungchanga inhnam hnaih te hi man theih mual mual chu an la nei dawn tih hi a chiang reng a, kan police te pawh an hmalak zelna turah te. A mipui lampang te pawh hian puih theihna tur awm ang khatianga thil hriat kan nei nih chuan kan police te hnenah pawh hian han hrilh hriat hi hreh lo ila. A chhan chu he Hawngzali he damdawi hi chu umm a rapthlak em em a ni maw? Kan Mizo thalai te nun tam tak tichhetu leh eiraltu kha a ni ve bawk a. Chuvang chuan a mipui lampanga te pawh hi kan tan rual hle te pawh kha a ngai dawn a ni. Chuan video pakhat hi han en nawn leh lawk ka duh a chhan chu Kan Mizo mila thenkhat aw video pakhat a kan lo sawi tawng khan thenkhat hi chu he Hawngzali chungchang hi sawi chhuak ngam hi an awm fak lo kan tih rual khan eh an veng a mi ngei maw eh Mizo mipui te pawn kan hriat lar em em Pu Mapuia Pu H Rotluanga khan a rawn tawng chhuak a ani a rawn tawng chhuah dan hi chu a dangdai khawp a. Bakah an ni hi chu tunlai issue ang deuh hian fiamthu ang deuh hian parody ang deuh hian thil hi an rawn kalpui thin a. Chutih rualin Pu Mapuia te hi Ahh an veng mi leh sa an ni bawk sia chumi vang chuan eh hetiang thil hi an rawn ti chhuak ngam ve ang em tih te pawh kha keimah bikah kha chuan ka lo ngaichang reng thin a ni maw. Chuan nizanah khan ah an channel ah khan ah a teaser ang deuh khan an rawn chang chhuak a. Khata an video rawn tih chhuah khan fir ah first cry leh eh Hawngzali chungchang te kha a parody ang deuh khan an rawn telh tlat in ka hria chung video ah scan sawm atanga sawm panga inkar te kha kan en chho lawk ang a. Anmahni tak phei chuan an channel video hi a hranpa han re-upload leh rek te pawh kha an phal lo nghe nghe in ka hria. Rek kha chu an phal a, rei taka han play kha chu an phal lo khan ka hria. Rei tak kha kan play dawn lo va. Scan sawm vel ang lek kha ka rawn la chhuak dawn a, a pawi viau lo turah ngai la a chhan chu Pu Mapuiina a thil rawn tih dan kalphung kha a idea te kha a tha riau ka ti a chumi vanga rawn rek duh lawk ka ni aw. Sangte! Sangte a ka nia, vawitlai a Bangalore atangin Lengpui Airport ah 440 ah ka rawn tu a. 440 umm khalai te khawlo Pu Mapuia idea that em em ta chu maw Lengpui Airport ah 440 a ka rawn tum a a tih kha Hawngzali leh Sawmli kha a rawn kap ta chiah a ni. Mahse an parody hi a man chiah lo tan kha chuan Darni leh minute 40 ah ka rawn tum a tiang pawh khan a lak theih a. Pu Mapui leh a naute an rawn Hawngzali 40 nalh leh ta khawp mai kha. Kan thlir zel ang a. A video hi tam lutuk kan la chhuak dawn lo ka tih kha aw. A kum a la naupan ai hian a hausa teh mai nia aw. Eng hna ngei thaw a? Interpreter ka nia. Huu! A va mawi em? Khalai taka kei chu ka lo ui a ni. Hawngterpreneur ka nia han ti se maw? Khatiang khan a fuh dawn riau hian ka hria interpreter ka nia han ti ai kha chuan maw? Hawngterpreneurship khatiang deuh te khan han ti hlawm se a parody leh zual dawn hian ka hria. Umm idea tha vet vet hle. Tak tak lo ni hi. Ka bula i ṭah hmasak ber na, I'll never forget your first cry baby. Aw helai hi lawm an rawn Modi mawi lutuk ka tia I never forgot your first cry baby maw aw khalai te kha I never forgot your first cry baby tih lai kha umm ka duh lutuk a kan play nawn leh sek ange min lo hrethiam lawk dawn nia. Tak tak lo ni hi. Ka bula i ṭah hmasak ber na I'll never forget your first cry baby. Aia a ṭha hle mai kha khalai kha maw an rawn Modi mawi nalh lutuk kha kha. Kei chuan Pu Mapuia te hian engti zawk nge heng hi an rawn chan leh ang tih hi ka lo chang reng a, ka rin dan ang ngein an rawn chang a chuan Pakhat kha chu ih interpreter a tih kha ah interpreter te lo eh interpreter te lo ti se maw kha kha a fuh zawk dawn in ka hria enga pawh chu ni se. Fth channel lamah khan a teaser khan rawn ti chhuak tawh a nizan khan chuan he video an rawn chan hi mipui te pawn an nghak hlel tawhin ka ring a kei pawn ka nghak hlel tawh khawp mai. Engtikah nge an rawn release anga an rawn upload tih kha kan lo ngaichang reng dawn nia, a chhan chu he parody hi chu a pui bik dawn riau a hriat a ka nei ni maw? Pu Mapuia hi chu a idea tha a ni, amah hi chu engtin nge tiang hetianga mipui hma fiamthu han thawh maw? Mi pakhat chu e khapa pawh khan khatianga han ti kual vak chi kha ni lo a, ani hi chu a drama ang zawngin han ti thin nia nia. Tun tum pawh hi a hmuhnawm leh hle turah a ngai la, awmze nei tak khan an rawn ti chhuak leh turah khan ka ngai bawk a. Mipui te pawh khan kan nghak hlel bawk a. Viewers pawh hi tun tum hi chu an upload rual rual hian nuai hi a kai har lo ang maw. Chuan a tawp nan thil pakhat kan sawi leh duh chu mi thenkhat ho in rawn comment ah hian Hawngzali chungchang hi in ti chhuak paih an in awm tih te kha in awm thin a. Kei chu khatianga rawn comment ho kha Pu Henry lama in tang angah hian ka ngai tlat chu ni maw. Tun ang thilah hian chuan tun ang boruakah hi chuan A ninawm tih ang zawnga lo sawi chhen kha chu a fuh dawn lo a ni tih kha kan sawi duh a. Enga pawh chu ni se kan sawi duh ang khan Pi Nu Sungi pawh he Hawngzali chungchangah hian a inhnamhnawih ngei tih a rin leh hriat kha a ni tawh a. Chutih rualin he Hawngzali chungchang inhnamhnawih tam tak hi an la awm dawn tih hi ka ring a, Aizawl khawpuiah hian maw? Chuvang chuan he Hawngzali chungchanga inhnamhnawih leh damdawi hrim hrim tawlh ru Khatianga rinhelh invengah te khan in lo nei ve mial i nih chuan thuneitute lampang hnenah khan report kha hreh miah lo ang u. Khatiang ho kan report avanga miin a rilru a chhe an lo tih pawn pawi ti suh u. Kan thalai tam tak te kha kan chhan him a ni tih kha kan rilruah khan hre thar hlat ila. A tul chuan hei Hawngzali chungchanga inhnamhnawih te hi kan man theih nan chuan police lampang thuneitu lampang te pawh hi Puih i hreh lo ang u tih kha a tawp nan kan sawi duh a ni e. Awle tun tum atan chuan video te kan duh tawk hnai leng a, video te a bul atanga a tawp thleng a min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak leh avangin lawmthu kan sawi e. Video hi thai tia ngaihnawm i lo ti nih chuan khawngaihin like leh subscribe button kha min lo hmeh sak ve ta che. Aw ka ram Mizoram zan mu chin a hun tawh lo khua var dawn pawh a pau mek e lai vei chen rang chawi a dan feng ai hrangin an hual che i neih ro lak tumin kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausak na a ngai lo ve Dikna te leh rinawmna huaisenna kan hnam tan kan hlam thei chuan a tawk e.